Awle, ngaithlatute leh thlirtute, in zavaiin chibai leh vek ule. Hei tun tumah hun tha dang Pathianin min siam sak leh a, min buatsaih sak leh a, a hmasain Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. Tun tuma kan thupui tur chu chibai bukna tih a ni dawn a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Psalm Zana chang khat atanga changa zovin kan chhiar ang e. Ram zawng zawng te u, Lalpa chawimawiin hlim takin au rawh u. Lawm chungin Lalpa rawngbâwl ula, hla sa chungin a hmaah lo kal rawh u. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u. Min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta kan ni. A mite leh a ran tlatna hmuna beram hote chu kan ni. Lawmthu sawi chungin a kawngkharah chuan lut ula, fak chungin a biakinn hung chhung kawt laiah chuan lut rawh u. A hnenah lawmthu sawi ula, a hming chu fak rawh u. Lalpa chu a tha si a, a ngilneihna chu kumkhuain a awm ang a, a rinawmna chu chhuan zawng zawng thlengin a awm ang tih hi ni se, Lalpan a thu thianghlim kan za tan malsawm rawh se. Amen. I lo tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu van ami. I zahngaihna leh khawngaihna enkawlna duhawm tak mai kan chan leh avangin lawmthu kan sawi e. Tun darkarah hian khawngaih takin nang kan hnenah lo cheng la, I thlarau thianghlimin min chenchilhin min hruai leh la, kan hun a bul atanga tawp thleng a, min awmpui leh turin leh i thu thianghlim kan chhiar tur te, kan sawi tur zawng zawng te leh kan chhiar tak te mal min sawm sak a, hriatthiamna thinlung kan za kan neih theih nan i malsawmna ka rawn dil e. Kan sualna erawh min ngaidam la, chung chu Isua hmingin kan dil e. Amen. Awle chibei bukna han tih hian thil pawimawh tak tak sawi tur a awm thei ang a, ih chibai bukna hi mihring leh Pathian inkara inlaichinna tilangtu pawimawh tak pakhat a ni a. Pathian chibai buk nen a ken tel thil pawimawh tak pathum lo en hmasa ila. Chungte chu pakhatna chuan chibai buk tur a awm a ngai. Chibai bukna kan zir dawn a, ngun deuhin kan ngaithla dawn nia. Chibai buk tur a awm a ngai a ni pakhatna. Pahnihna chuan chibai buk chhan leh vang a awm a ngai. Engvangin nge chu kan chibai buka chu engvangin nge chibai kan buk, enge chhan tih a kha. Pathumna chuan chibai buk kaltlanga tawnhriat a awm a ngai bawk. Umm, pawimawh khawp mai. Engvangin nge Pathian chibai kan buk ang? Engvang nge, enge a chhan tih kha. Thupuan bung 14 i lo chhiar ang. Chang ruk atanga chang sarih zovin, Tin, lei awmte hnenah leh hnam tinreng te, chi tinreng te, tawng tinreng te, mi tinreng te hnena tlang au pui tura chatuana chanchin tha nei van tirhkoh dang van Laizawla thlawk ka hmu a. Tin, ani chuan aw ring takin a rorel hun chu a lo thlen tak avangin Pathian chu hlau ula chawimawi rawh u. Van te lei te tui finriat te tui hna te siamtu chu engtin nge tih le? Chibai buk rawh u a ti a. Umm ti lai hi pawimawh khawp mai a. Pathian chu hlau ula chawimawi rawh u chu chibai buk tura chu Pathian chu a ni. Pathian chu kan hlau tur a ni a, kan chawimawi tur a ni, kan ṭih tur a ni. Pathiana chu chibai buk tura chu lo ni ta a. Tichuan, van te, lei te, tuifinriat te, tui hna te siamtu chu, chu chu siamtu a nihna angin chibai buk chhanna tur chu a lo ni ta a ni. Van te, tuifinriat te, tui hna te siamtu a chu. Siamtu chu, siamtu a nihna a chu chibai kan bukna tur chhana chu a lo ni ta a nih chu. Korinthon khat bungruk chang 20 ah Chuvangin in taksaah chuan Pathian chawimawi rawh u. Chu chuan enge entir kan tih chuan a duhzawnga nuna rawngbawlna a kan thawhpuina a ni. Mathaia bung 12 chang 30 ah chuan tu pawh mila khawmpui lo chuan a ti dar a ni a ti. Pathian thawhpui lo chuan Pathian kha kan do tihna a nih chu. Zona bung 15 changah chuanin engtinge a lo sawi leh keimah lovin engmah in ti thei si lo a ti. Hei a dik khawp mai. Pathian tel lo chuan mihringte hi zero kan ni maw? Pathian tel lo chuan engmah kan ni lo. Amah avanga thaw thei, kal thei, tawng thei maw, che thei, khap thei kan ni. Chutiang zelin thil tha tih theihna pawh amah avang chauva nei kan ni. He mihring mihrinna chu Ngaihtuahna sual pusa kan nih avang hian kan awn lampang hi sual sa a ni thin a. Chumi ni vang chuanin thil tha tih theihna kha kan nei lo. Kan ngaihtuahna hian thil tha lo ngaihtuah ve pawh ni se va tih theihna a kha kan nei tlat lo va ni. Chuvangin Tirhkoh Paula pawh khan lo sawi a nih kha tiraw? He thihna atang hian tuin nge min chhan chhuak thei ang ti hial a ni. Chuvang chuanin mihringte hian tih theih kan nei lo em em. Isua Krista nen erawh chuan thil tam tak kan ti thei. Ka chakna Lalpa chuan engkim ka ti thei tiin Tirhkoh Paula khan a lo sawi a nih kha. Chuvangin engkim siamtu hi chawimawi phu a ni a, fak phu leh engmah beisei let nei lova thawhpui phu ber a ni. Pathian chauh hi ropuina leh chawimawina zawng zawng dawng thei awm chhun a ni. Pathian chauh hi hi a dik khawp mai. Pathian chauh hi ropuina leh chawimawina zawng zawng dawng thei awm chhun. Umm. Mihringte ah hian chutiang dawng thei hi chu tunge awm ang? Tumah kan awm lo. Pathian avanga thianghlimna chang chauh kan ni. Korinth thawn khat, bung khat, chang sawmthumna khan Lal Isua Krista kha kan tan tlanna te, felna te, thianghlimna te pek a ni maw? Chu chuvang chuanin Lal Isua Krista avang chauhin Tlan kan lo ni. Thianghlim thei kan ni tih hi a chiang em em a ni. Le Pathian chibai bukna hi engtiangin nge kan nei ang? Chibai bukna hi urhsun a lo ngai khawp mai a. Kal pah mai mai chi a lo ni hauh lo. Pathian chibai bukna hi tih takzet a lo ngai a ni. Exodus bung thum chang hnih Atanga changa kan chhia chuan kan hmu a, Mosia chungchangah khan engtinge tih khah? Sinai tlangah a lawn a, tichuan thing buk alh bulah chuan a ding ta a, aw a hre ta nih kha. Chutah chuan enge, engtin nge aw kha a lo chhuah? I dinna hmun kha lei thianghlim a ni e tiin. Pathian awmna hmun hi a thianghlim a. Chuvang chuan chibai kan bukna tur hmun hi hmun thianghlim a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Jeremia bung 24 chang 13 kan chhiah chuan, Min zawng anga, in thinlung zawng zawnga min zawn hunah min hmu ang a ti. Thinlung zawng zawng a ngai chu a kal pah mai mai a Pathian kha hmuh chi lo ni hauh lova, a zawn a zawn a hetia mita va zawn chi pawh a ni lova, thinlung chhungrilin zawng zawnga Pathian inpekna maw? Tia lehkha chhiarna ringawt pawh kha a ni chuang lo anih chu, thinlung zawng zawng a pawimawh. Bible pawi a nihna takah chuan vawi engzat nge mi tam tak hian an lo chhiar a, kan tluk lo khawp mai, mi vawi sawm chuang 20 chuang chhiar chhuak te an awm a ni, ziak chhuak te a ni lehkha ang ho khan an chhiar chhuah leh an ziah an ziah chhuah avang khan Khami vang khan piantharna an chang em tih hi zawt ta ila, a then chuan lo chang lo mai thei ni. Tin, hei Biakinah te Bible chhiar chhuah awm thin a, kan chhiar chhuah hian a nih leh kha kha Bible chhunga thu tak kha kan hmu chhuakin kan nunpui em? Han ngaihtuah chiang ta ila, nunpui kan van tam awm lo ve aw ka ti thin. Chuvang chuanin thinlung zawng zawnga kan zawn a ngai. Bible kan chhiar pawn thinlung zawng zawnga thlarau tanpuina dila kan chhiar a ngai ni tih kha kan han sawi duh a. Chuvangin Pathian chibei bukna hi kan urhsun tur a ni. Zona bungli chang 24 ah chuan Pathian chu thlarau a ni a, chibai buktuten thlarau leh engtin maw tih tih tak zetin a ti, chibai an buk tur a ni. Chuvang chuanin Pathian chibai kan buknaah hian thinlung leh tih tak zeta amah chibai kan buk a ngai. Biakin pakhatah chuan ka sawi thin a, kan inkhawm a ni. Tichuanin pulpit chungah hian Lalpa fak rawh u tih hi a intar kuau mai a. Chuta ka rilrua lo lang hmasa bera chu He biakinn chhunga inkhawm a rawn kal zawng zawng zingah hian fakna thinlung pu a inkhawm hi engzat nge awm ang le tih zawhna kha rawn ri nih chu maw? Huatna thinlung nei reng chunga mi ngaidam thei miah lo chunga. Inkhawm a lo awm theih dawn khawp mai. Chawlhni a nih avanga inkhawm ve mai. Lanmawi duhna avanga inkhawm ve mai Pathian chibai buk hming put ve maia kha a lo awm thei dawn khawp mai. Chuvang chuan chibai bukna hi kan urhsun tur a ni tih hi ka sawi duh a ni. Tin, chibai buk nena a ken tel pawimawh tak pakhat chu thuhretu nihna hi a ni. Pathian chibai buktu kan nih chuan nang leh kei hi Pathian tana thawhpuitu kan lo ni ni chinah khan kan chhiar tawh a. Mathai bung 12 chang 30 ah khan tu pawh mi lak khawmpui lo chuan a ti dar a ni tih kha. Pathian thawhpuitu kan nih a ngai. Pathian tana thuhretu kan nih a ngai. Tichuan Krista tana thuhretu kan nih avangin Khawvel thil hian kan hun leh rilru a luah khat tur a ni lo tiin ziaktu pakhat chuanin a lo sawi nin chu a ti khawp mai. Ringtu nun lai maw? Takna nuna kha tah hian chiang takin a rawn pho chhuak a, Krista Krista tana thu hretu kan nih avangin khawvel thil hian kan hun leh rilru a luah khat tur a ni lo. Pathian tan kan rilru leh kan hun te a tam thei ang ber kan pe tur a ni. Tin ti hian lo ziak leh a, Pathian zawmtu apiangin midang hnenah eng an chhi ang? Van pawimawh tak tiraw, Kristian kan ni a. A nih leh i nunah leh ka nun atang hian miten eng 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 nge an hmuh? Chulai chu lo inzawt ta ila, Eng eng nge an hmuh? Eng pek chhuah tur nei lo an awm chuan eng petu nen an inzawm lo tihna a ni mai a ti. Eng petu chu tunge? Khawvel entu ka ni ti titu kha Lal Isua a ni. Isua Krista nen inzawmna nei lo hian Kristian a nih theih a, rawngbawltu a nih theih a maw? Chutiangin taima taka inkhawm peih deuh pawh a nih theih. Chuvang chuanin Pathian nena inzawmna kan neih a ngai a nih chu. Chu inzawmna atang chiah chuan mite hnenah eng kan chhi chhuak ve dawn a ni. Pawimawh khawp a ni. Chuvang chuan he thuhretu nihna hi kan nunpui a ngai a nih chu. Korinth thawnkhat bungli chang khatah chuan tihian kan Bible chuan min lo hrilh a. Tirhkoh Paula chuan ti hian lo sawi ni, Keini ho hi Krista rawngbawltuah leh Pathian thuruk enkawltuah miin min ngai rawh se ti. Miten min hmuh atang ringawt hian enge ka mizia, eng mi nge ka nih tih hi an rawn hre tur a ni a. A nihna takah chuan maw Pathian eng kan lan chhuahpui a nih chuan e hei chu Pathian mi ni maw a fel ngawt ang. He lai ka hnathawh kha rawn hre kher lo mahse min hmuh atang ringawt khan Pathian nungchanga kha an rawn hmu tel tur a ni. Korinth thawhnih bung thum chang hnih chang thum kan chhia chuan, Nangni hi kan lehkha kan thinlunga ziak mi zawng zawng ziak leh chhiar chu in ni e, Krista lehkha keimahni min ziak tir lehkha lehkha tuia ziak ni lo, Pathian nung thlarava ziak zawk, lungpheka ziak ni lo, tisa thinlungpheka ziak zawk chu in ni tih Chiang taka lantir a ni sia a ti. Tihian ka sawi thin a, midang pawh hian an lo sawi fo thin. Thuhriltu tam takin an lo sawi tawh a ni ka ti zawk ang chu. Chanchin tha Bible-ah hian buli a awm a. Chung chanchin tha buli piah lamah chuan chanchin tha dang miten an chhiar a chu an hmuh duh ber a chu enge kan tih chuan miten a chanchin tha an chhiar leh a bungana chu nang leh kei hi kan ni. He Bible chhunga kan thu chhiar te, ringtu kan nihna ang leh Isua Krista kan zuina kawnga kan nun chhuahpui tura hi miten hmuh an duh a, chu chu kan nunah an lo thlir thin a. Tichuan, ka thu hriat pakhat chu, he pa ve hi a Pathian hla sa zai ve dur dur a, a nunah engmah hmuh tur awm si lo an ti a ni. Khati ang chi kha a nih tlat avangin kan nunah hian miten hmuh duh an lo nei nih chu maw? Pawimawh khawp a ni chu chu. A nih chuan enge nang leh kei hian eng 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 nge kan chhit chhuah, enge kan nun chhuahpui tih hi i inzawt ang u. Pathian chibai buk a pawimawhna lo en leh ta ila. Chibai bukna in engte nge a huam? Aw, chibai bukna hian eng eng nge a huam le? Pakhatna chuan thuhretu nihna tuna kan en zawh chiah kha. Pahnihna chuan fak leh chawimawina, umm, pawimawh khawp mai. Pathumna chuan inlaichinna tihnghehna. Palihna chuan takna nun neihna. Van pawimawh hlawm ve. Thuhretu nihna chu chet chhuahna a nei a, eng chhit chhuahna kan sawi tak a kha. Ringtu rawngbawlna reng reng pawh hi Pathian chibai bukna vek a ni. Helai hi pawimawh ka ti. Chuvang chuan Pathian a cheng a ni, Pathian a tel a ni tih hriain kan rawngbawlna reng reng hi khunkhan takin pawlawh tak ni lovin kan ti tur a ni. Kohhrana rawngbawlna pawh ni rawh se, kan chanvo chan ang te chu zah takin khunkhan takin kal pah mai mai lova ti tur kan lo ni reng mai nih chu. Fak leh chawimawina hi kan tawngkam mai ni lo, kan nunah maw tih lan a ni tur a ni, kan nunah kan nun chhuahpui tur a ni. Fakna thinlung, chawimawina thinlung kan put a ngai. Chu chuan Pathian duh anga nun duhna leh inhlanna a lo entir a. Heng Pathian thu zir ulukna te, tawngtai uar tur te, thilpek uar tur te leh rawngbawlna a che chhuak tur te puitu pawimawh tak a ni. Hei hi pawimawh khawp mai. Fak leh chawimawina thinlung nei hi maw? Pathian fak leh chawimawina thinlung nei a hi. Rawngbawlna che chhuahna tur atana min puitu pawimawh tak a ni. Nichina ka sawi ang khan, Lalpa chu fak rawh u tih an tar a, biakinn pakhatah chuan, Engzat kha nge Pathian fakna thinlung pu a, kha biak bukah khan lawi lut ang? Chutiang chiah chuan keini pawh hi Pathian fak leh chawimawina thinlung pu lo hian biak buk hi kan lo pan ve thin em tih te pawh kha inngaihtuah ta ila a tha nge? Rawmbung 12 chang khatah chuan, Chuti chuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawihna nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni ti. Chu chuan a rawn kawk chiang ta khawp mai. He kan taksa hi Pathian tan kan hlan a ngai a nih chu. Pathian ropuina turin, Pathian chet chhuah theihna turin he taksa hi maw Pathian hna thawh nan kan pe tur a ni. Pathian fak leh chawimawinaah hian kan taksa inhlanna hi a pawimawh em em a ni. Taksa inhlanna, keimahni Pathian hnena inhlanna tel lo hian keima kaltlang hian Pathianin a rawngbawlna a hlen chhuak thei lo. Chutiang chiah chuan nangmah pawh i taksa, i theihna, i thiamna, i finna Pathian hnena a hman tura i hlan loh chuan khami hmang khan Pathianin hna a thawk thei lo va ni. Chuvang chuanin fak leh chawimawia thinlung kan neih hi a pawimawh a, kan taksa Pathian hnena hlan thianghlim turin kan Bible chuan min duh a ni. Inleichina tihnghehna atan pawimawh em em chibai bukna Umm, inleichina tihngheh nan pawimawh khawp mai. Nitina kan mihringpuite leh Pathian nena min phuar khawmtu a nia, a ti. Pathian leh mihringte inleichina min siam saktu maw min phuar khawmtu, min tinghettu a nih chu. Kan chetzia leh kan thil tih tinrengah Pathian thatna leh a malsawmna midangte hnena puang chhuaktu nih kan tum zel tur a ni. Tha ti rawh u, chu chu a dik a ni. Pathian thatna te, Pathian malsawmna te midangte hnenah kan nun hian a puang chhuak tur a ni. Tiang zawng hian sawi ta ila, ni khatah darkar 24 awm a, darkar 24 chhung hian i nuna Pathian thatna i sawi chhuak ngai lo leh i sawi lang ngai lo a nih chuan Pathian chibai bukna tak tak ah i la lut ngai lo vang. Pathian chibai bukna tak tak ah takna nun min neih tirtu a nih rualin Kohhran chhunga Pathian chibai buk dan maw, kalphung hrang hrang dan kan siam te, heng te hian min phuar lutuk a nih chuan kha chibai bukna in a tuma kha kan thleng pha lo thei ni. A chhan chu zalen takin Pathian chibai kan buk thei lova, Dan khan min phuah lutuk chuan. Chuvang chuan khang tiang dan ina min phuah lutuk chuan eng thawl taka inkhawm theihna a ti chhe thei tlat mai a. Malsawmna kan dawn tur ang te pawh kha kan dawng lo thei tlat mai ni chu. Chuvangin inkaihhruaina mumal tak neih nan hun bituk leh ruat chu kan neih ngei a ngai maw? dan te chu kan siam a ngai, amaherawhchu mumal taka kan siam a ngai a, chu dana chuan min phuar lutuk tur a ni lo tih hi kan hriat a ngai a ni. Indelh rih tir lova keimahni lam kan lo insiam rem ve a tul thin. Chuvang chuan danin a min delh rih lutuk chuanin kan tan phur rit a lo ni a, inkhawm te pawh kha a lo chak awm lova, engthawl tak leh zalen taka engthawl tak khatiang inkhawm na kha a vaw chhe ve thei tlat mai nih chu. Chuvangin dan hian dan hi kan indelh rih tir tur, kan indelh beh tir tur a ni lo a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tin, inkhawm kai hruaitute thlarau nun leh tih tak zeta inkhawm an hruaina zawk hian Pathian nena inpawlna boruak duhawm min neihtir zawk thin a ni. Chu inkhawm kai hruaitute an pawimawh khawp mai tawh u. Hla hruaitute pawh an pawimawh khawp mai. Hla hruaituten mawi takin music ten han ti ri a, rimawi hrang hrang mai han ti ri a, khun takin a han ti ri a, tichuan Pathian fak hla an han sak a, tui tak mai an han zai hi chuan hla hruaitute hla an han hruai tawh hi chuan mipui mipui lam pawn zai nuam kan ti a ni. Chuvang chuanin Pathian chibai kan buknaah hian a kaihruaitute hi kan pawimawh em em a, Khun khan takin tih tak zetin kan kaihruai thin tur a ni. Tin, keimahni inbuatsaihna leh inpuahchahna ang zelin Pathian nena kan inpuan kan in pawlna boruak pawh a awm tlangpui thin. Hetah hianin enge ka chanvo Eng pawh lo ni rawh se, chu ka chanvo ka tih tur ka hlen chhuah turah chuan Pathian nena inbuatsaihna tha tak kan neih chuan a lo dawngsawngtu, a lo ngaithlatute tan khan malsawmna kan lo thlen ve thei nih chu. Tah hian sawi duh kan nei a chu kan thianpa pakhat chu a piang thar a. Tichuanin a lo piang thar chu hlim em em mai a. Tah chuan rawngbawlna chuan hla hruai turin an ruat a ni. Hla hruai turin an ruat a lawm lutuk a, Pathian hnenah chawhmei tawngtaina inbuatsaih ta nih chu. Chutiang ti ti ve chu kan awm tawh em le? Hei ka thusawi nain ka sawi chhuak leh fo thin. A ropui ka til tuk keimah ngei pawh hian. Tichuan, chawhmei tawngtaiin a inhlan thar a, Pathian hla sa turin hla hruai turin a inbuatsaih a. Fakna hla sain Pathian hla sa chuan an kaihruai ta a. Chutia a kaihhruaina chuan ban pharin Pathian fakna hla an sa a. Chu a zai lai hmel chu miten an rawn hmu a, an pian thar phah ta nih chu. Chu midang tan malsawmna ni kan inbuatsaihna a that chuan, mahse inbuatsaihna a that loh chuan maw dan angin kan zo va, kan tan pawn hlawkna a awm chuang lo. Chu chu kan hriat a pawimawh tak zet zet a nih chu. Chuvang chuanin kan inbuatsaihna hian kawngro thui tak Pathian chibai buknaah hian a su a ni tih kha kan hriat a ngai ni. Tin, kan lo inbuatsaih dana zirin Pathian chibai kan bukna hianin keimahniah nghawng a nei thui hle. Tuna ka sawi ang khan kan inbuatsaihna a that miau chuan Engkim mai kha a nuam a, a hlimawm a, a sap tawng takin a enjoyable a ni maw? Kan hlimpui a, kan phurpui a ni. Keimahni ngei pawh hlawkna tam tak khat atang khan kan dawng bawk a ni, keimahni ngei pawn. Thusawitu a zirah kan in eng nge thusawitu zira kan inkhawm leh khawm loh mai mai te anih chuan kan thlarau nun kha a sang viau lo vang. Tin, kan inkhawm phur leh phur loh chu thusawitu ah a innghat tur a ni lo tih hi kan hriat a ngai. A innghat a nih veih chuanin kan inbuatsaihna chu a dik lo hle tihna a ni. Heng tiang te hi kei ngei pawn ka lo pal tlang tawh a maw? Vai ina thu an sawi dawnin kan lehkha zir laiin an thusawiin kan muthlu thin a, kan ngaithla tui lo va ni. Zep thu cheng lo. Khatiang kha chuan thusawitu tunge kan han tia, inkhawm kha i thusawitu zirin kan phurin kan phur lo ve thei tlat a nih chu. Amah erawh chu chulai hmunah vek chuan ka hriat chhuah taka chu a dawhthleng keimahni lampang kan inbuatsaih dana zirin A thusawitu chu tu pawh ni rawh se, enge a sawi tih kha kan lo ngaihven a. Keimahni kan inbuatsaihna a that phawt chuan hlawkna kan thar ngei ngei ni. Kei ngei pawn note ka la thin a. Tiang chuan an tawng ngaihnawm leh ngaihnawm loh lampang kha Ngaihtuah lovin an thusawi ah khan kan chen tlat chuan zirlai zir tur pawimawh tak tak hi an sawi teuh tho a ni. Mahse a mihringah hian kan thlir thin a, Chuvang chuanin khalaiah khanin an thusawi kan ngaihthlak peih loh avangin leh kan inbuatsaihna a that loh avangin an thusawi ngaithla lovin hun kha ho takin kan khawh ral tho tho a nih chu. Pathian nena inlaichinna tha nei tur chuanin chibai bukna dik taka chibai kan buk a ngai a ni. Pathian chibai bukna hi pawn lamah ni lovin thinlung chhung atanga lo chhuak a ni tur a ni. Pawn lam lan dan atang ringawt chuan maw keimahniah nunna a awm lova, hlawkna a awm lo tih ka sawi duh. Kan rilru put hmang tin kan nun dan leh kan nitin khawsak phung hrang hrang te hi Pathian chibai kan bukna hmun dik tak zawk chu ni. He thu hi a pawimawh tak zet zet a ni. Chawlhni lo nia biak bukah kan lawi lut a, kan inkhawm a, kan hlim ngei mai. A tha. Chawlhni ah chuan a nih takah chuan tunge misual tih hriat a har khawp mai. Mahse kan chhehvel, kan hnathawhna hmunah leh kan chhehvel inkhawm loh nia kan khawsak phungah hian eng mi nge kan nih Pathian chibai bukna thinlung kan pu em? Fak leh chawimawina thinlung kan pu em? Maw? Chutiang zelin keimahni taksa hi Pathian chibai buk nan kan hlan em? Pathian tan hian kan hlan thianghlim em tih hi chumi ah chuan a chiang ta a nih chu. Biak inah chuan mi kan rel kan rel duh lo. Mahse biak in lovah chuan mi kan rel kan rel leh thei tho. Khating ang chia kha keimahni ah hi kan dik lo tihna a ni. Chibai bukna hi keimahni ah hian a nung tur a ni. Tin, artui hi ka sawi kan sawi thin a, chhung lam atanga force kan tih maw, chhung lam atanga tawn keh a nih chuan nunna a lo chhuak thin a, tichuan ar ar a lo piang thin. Mahse langin pawn lam atanga tih keh a nih chuan Maw? A keh vek a, nunna a awm lo a ni. Chutiang chiah chuan Pathian chibai buknaah hian thinlung atanga chibai bukna hi kan neih tur dik tak chu ni a. Pawn lam atang chuan lan mawina chauh maw? Mite hmua mawina chauh kha a ni kan beisei chu. Chuvang chuanin thinlung chhungril atanga chibai bukna hi kan tih tur a ni. Pathian hnena inhlan dan lo en leh ta ila. Nitina fianrial leh mimala Pathian kan pawl kan pawl thinna atang chauhin thlarau nun nghet leh duhawm zik tluak kan nei thei a. Chumi nei thei tura beih chu nitin mawhphurhna a ni. Lalpa zawlnei chuan ti hian min lo hrilh a, Pathian miten tawngtai an thlahthlam zia hmuh tir fo ka ni a, a bik takin fianrial tawngtai an thlahthlam em em a ni ti. Christian Experience and Teaching of Ellen G. White phek 26 leh 27 khan a lo sawi a. Ringtute engvangin nge kan rawngbawlna a nun loh? Ringtute engvangin nge kan nun a mawi loh? Engvangin nge kan inkhawmte hi a nawm loh? Zawhna tam tak a awm thei ang. Mimal inbuatsaihna a tlem a ni. Chuvang chuan nang leh kei hi inbuatsaihna thuk zawk, khun zawk, inhlanna thuk zawk kan neih a ngai a ni. Thuthlung thar kohhran te khan khawi hmunah pawh Pathian chu chawimawiin chibai an buk mawlh mawlh reng a ni a. Keini hianin kan kalna hmun apiangah Pathian hi chawimawiin chibai hi kan buk ve mawlh mawlh em le tih lo inzawt ta bawk ta ila. An boruak tawn leh an khawsakna apiangah a remchan dan ang zelin Pathian biakna chu an kalpui mai thin a ni. Mahse keini chu kan ni vek lo tiraw u. Kan kalna hmun tlema a fal tawh deuh chuan Kohhran member ten min hmu thei lova, nu leh pa ten min hmu thei lova, kan hmelhriat ten min hmu thei chuang lo kan ti a, kan thil tih duh thin te kha a lo danglam thin a. Khati ang chi te kha kan tih loh tawp tur a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Chibai bukna chu biakinah chauh ni lovin Kan nun chhungrilah zawk a ni tur a ni. Biakinah chauh chibai bukna hi kan lan chhuah tir chuan kan ti sual ang. Chuvang chuan chibai bukna dik tak chu thinlung chhung atanga chibai bukna a ni. Pathian hnena inhlanna dik tak chuanin inkungkaihna tha a siam thin a. Mahse langin Pathian hnena inhlan ve mai mai ang chi. Maw? A hming mawia inhlan, a hming mawia tawngtai, a hming mawia chibai bukna inkhawm. Hetiang ho hian rah tha an nunah an chhuah ngai lova. Eng hmuh tur a awm ngai lova ni. Thufingte bungthum chang 34 ah chuan inngaitlawmte erawh chu khawngaihna a pe thin. Bung 11 chang 2 ah chuan inngaitlawmte hnenah chuan finna a awm. Bung 29 chang 23 thufingte vek, Mi rilru inngaitlawm chuan chawimawi a hlawh ang a ti. Pawimawh khawp mai inngaihtlawmna hi maw Pathian chibai bukna dik takah chuan a tel thin. Jakopa bungli, Jakopa bungli chang sawmah chuan Lalpa mithmuhin inngaitlawm rawh u, tichuan a chawimawi ang cheu a ti. Pathian chawimawi nge nih kan duh a mihring chawimawi? Mi tam tak hi chuanin mihringte chawimawi nih hi kan duh em em mai nih chu. Mah khawp mai. Mihringte chawimawi hi chawimawi nih hi kan chak em em a, lar te kan chak a ti rawh u. Mahse Pathian chawimawi nih hi a thlan awm a ni. Chu chawimawina chang tur chuan enge kan nih ngai kan tih chuan tlawmna nun kan neih a ngai, inngaihtlawmna a kha. Pathian hnena kan inhlanin kan rilru kan rilru chhungril zawng zawng kan phawrh thin tur a ni. Umm, pawimawh lutuk. Kan tawngtaiin ngaihtuahna sual leh rilru chhia zawng zawng te chu puan fai vek tur a ni. Pathian hnenah hian sual kan puang thin a ti rawh u. Sual zep ruk kan nei thiang lo. Pathian chuan min hmu vek puang lo mah ila maw a hre vek. Kan puang lo a nih vaih chuan ngaihdamin kan awm dawn lo. Sual puan loh nei chungin Pathian kan chawimawi thei lo va, kan chibai buknaah pawh Pathian a lawm thei lo. Kan ngaihtuah chian a ngai. Unau duh tak, sual zep ruk i la nei em? Sual puan kim loh i la nei em? Chutiang chung chuan biakbuk chu i thleng ve fo thin a. Mahse, chu chibai buknaah chuan Pathian a lawm lo a ni. Farisai leh chhiahkhawntu tawngtainaah khan kan hmu a, Luka bung 18 Chang 10 atanga 14 kan chhia chuan kan hmu ni. Tawngtaina chu thian hnena kan thinlung kan hawng anga Pathian hnena thinlung hawnna a ni. Tichuan, Pathian hnena kan awm dan hriattir a tul vang ni lovin, amah kan lo lawm ve theihna tur a ni zawk a ni. Tawngtaina hianin Pathian kan hnenah a rawn hruai thla ni lova, he kan tawngtaina hian Pathian lamah min hruai chho zawk a nih chu. Krista panna kailawn phek 44 khan. Chuvang chuan tawngtaina hi a van pawimawh ti rawh u. Ringtute kan nun a lo ngheh a, kan lo chak theih nan hian tawngtaina hi kan thlahthlam thiang lo a nih chu. Kan inhlanna hian Pathian chibai kan bukna urhsun leh urhsun lovah nghawng thui tak a nei ni ti ni chinah khan kan sawi tawh a. Inhlanna tak tak nena Pathian fakna hla kan sa te, Pathian fakna hla a kan han sa ho mup mup mai te hi a nuam bik a, a boruak pawh hi a zangkhai bik a ni. Mahse inhlanna tel miah lo, Pathian Thlarau Thianghlim chenchilhna awm lova Pathian fakna hla saknaah hi chuan zai tui a har khawp mai. Chuvang chuan kan zaiah te Pathian fakna hla kan sak lai te hian miten kan fakna hla sak lai hian enge an lo hmuh le? Nichina ka thianpa chungchang ka sawi ang khan Pathian fakna hla kan han sa a, mite miten pianthar nan an lo hmang ve em? Chutiang khawp tur chuanin inhlan kan van mamawh tak em? Ti rawh u, inhlan kan ngai a ni. Mathaia bung 22 chang 37 ah chuan, Lalpa i Pathian chu engtinge tih? I thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni. Pathian hian zawng zawng ram hi a phut tlat a ni tih kan hriat a ngai a ni. Chuvang chuanin hei hi Pathian hnena kan inhlan dan tur dik tak chu a ni a. Sual zak zeh ruk, sual zep ruk kan nei thiang lova. Chutiang nei chung chuan kan thinlung zawng zawngin Pathian hnenah kan inhlan thei lo. Chuvangin a zawng zawng ram hi Pathian hnenah kan hlan tur a ni. Tihdan danglam tak tak chunga inpumkhatna, aw, tihdan danglam tak tak hi kan nei thin a, mihring kan ni a, ze hrang hrang kan nei. Chutiang chung chuan Pathianah hian inpumkhatna kan nei thei. Hnam hrang pawh inpumkhatna kan nei thei. Pathian biakna tihdan phung leh kalphung inang lo tak tak a awm a ni. Mahse chungte chu a hlu vek a ni. Pathian chibai bukna a ni. Pathian ropui tak chawimawina tura chi hrang hrang leh tihdan hrang hrang lo awmte hian Pathian ropui zia a tilang chiang leh zual hle a lo ni a. Chuvangin hetah hnam dang an lo awm ang. Kha hnam dang mi khan Pathian a fakna kha a dan a kalphunga kha a lo dang mai thei. Chutiangin keini pawh Pathian kan fak leh kan chawimawi dan kalphunga kha a lo danglam a ni mai thei, mahse kan fak leh kan chawimawi chu Siamtu Pathian a ni. Chutiang chu nia, chuvang chuan he danglamna hrang hrang ah pawh hian inpumkhatna a awm thei a nih chu. Pathianah Krista ah pumkhatin kan awm thei a ni. Setana hianin hmanrua a ngah em em a, Heng danglamna hrang hrang te hi Setana chuanin min then darh tirna tura hmanrua a hmang nasa hle thung a ni. Pawimawh khawp mai hei hi. Danglamna a kha thil pawi a nih viau loh rualin Pathianah pumkhata kan awm theih rualin Setana hian hmanrua a lo hmang ve tho a ni. Chi leh hnam hrang Inkhawm pawlhnaah pawh Pathian chibai buk dan dik chungchangah buaina leh maw inhnialna a tam em em nghal a. Tin, thalaite incheina avanga buai te, tin chibai buk dan dika buaina nasa tak neih phah an awm bawk a nih chu. Han ngaihtuah tai la, Western ho sap ti mai la, Anni ho khu Pathian chibai an buk hian Mizovina helai mite keinina kan hak duh miah loh tiang mawi kan tih loh, inkhawmna atana mawi kan tih loh kha anni chuanin thusawi nan te pulpit ah te an lawnpui a. Khatiang khan chibai an buknaah khan anni kha chuanin ih engah vak an lo ngai lo a nih chu. Mahse keini ah chuan kha kha kan lo ngai pawimawh em em a, tah chuan enge kan zir tur pawimawh deuh pakhat a chu kan dah pawimawh hmasak ber tur kan dah pawimawh hmasak lo vang hian buaina a lo chhuak thin. Entir nan lepler taka inchei duh pawh khan a dah pawimawh hmasak tur a chibai bu Krista a kha dah pawimawh hmasa selang chuan lepler takin a inchei lo vang. Mahse enge dah pawimawh hmasak? A lan dan maw? A lan dana kha a dah pawimawh hmasak avangin Pathian chibai bukna kha a dawttu ah a dah a ni. Chuvang chuan he chibai bukna hi kan dah hmasak a, Isua Krista hi a hmasa a kan dah chuan kan incheina thlengin a lo danglam dawn a. Chutiang zelin Chi leh hnam hrang inkarah pawh lo ni rawh se. Pathian kan dah hmasaka kan chibai buknaah khan Pathian inlalna a chan chuan buaina a awm chuang lo va ni. Mahse chu chu Setana hian a lo hmang ta ve thin a. Khatiang kha hmanrua hmangin buaina harsatna a lo thlen ve zauh zauh zel a nih chu maw? Inbuatsaih tha lo tan kha kha harsatna namen lo tak thlenna a lo ni ve tlat a ni. Hetiang dinhmunah hian midang tih dan khanin Bible a kalh a nih si loh chuan engtin an tih ang? A remtu a kan ṭan a ngai a ni maw? A remtu, a en liam theitu kan ṭan a ngai, chu chu a pawimawh khawp mai. Kohhran khatah pawh mi ze inang lo tak tak mai kan lawi za ho a ni a. Pum khata min siamtu leh inrem leh lungrual taka zai khata min luantirtu chu tu maw? Tu dang ni lovin Krista a ni. Krista chauh a ni. Pum khata min siamtu, inlungrual ta kohhran khata min lawitirtu chu Isua Krista a ni. Sawi tawh angin mitinte hi kohhran chu kan ni a, keimahniah Krista a nung em tih chu kan thupui hmasa ber tur chu a ni. Lal Isua Krista hi keimahni a nung em? Lal Isua Krista hi keimahniin a hmasa ber em? Kan nun laimu a ni em tih hi inzawt fawng u. Pathian fa nia inchhal tawh ten rem theih loh an nei lo. Hei hi a pawimawh ka ti khawp mai. Pathian fa inchhal tawh kan ni em? Pathian fa inchhal tawh kan nih chuan rem theih loh kan nei thiang lo. Ngaihdam theih loh kan tih te hi maw? kan nei thiang lo tih hi ka sawi duh bawk a ni. Tin, mimal tinah Pathian inpuan chhuah dan a inang vek lo tih hi kan chian a ngai a. Chuvang chuan mi kan tehna leh kan buknaah kan fimkhur hle tur a ni. A nihna takah chuan mi hi buk buk tur kan ni lo maw? Buk lung pawh kan ni lo va an tih ang deuh khan mi hi va teh va teh tur kan ni lo va, va buk va buk tur pawh kan ni lo. Chutiang a nih chuanin kan tehna angin maw min teh ve dawn? Tin, chu aia pawimawh zawka chu kan tehna aiin engkim siamtu leh roreltu tehna a pawimawh zawk. Chulai chu pawimawh khawp mai. Chuvang chuanin chibei bukna hian kan rilru leh kan ngaihtuahna, kan thinlung leh zungzam zawng zawng hi a fan chhuak vek thin a ni. A hma ka sawi ta ang khan Pathian fakna hla thinlung leh tih tak zeta an han sa hmuh hian keimahni hi min khawih thin tirh u, in nih ve tho ka ring. Keimahni hi min khawih danglam tlat, Pathian fakna hla an han sa a, urhsun takin khun takin an han sa a, a va han nawm hmel thin em. Chu nuna chu nang leh kei hian kan nei ve thei a ni, unaute u. Chumi tur chuan Pathian hnenah hian thuk zawk an inhlan a ngai, nasa zawka kan inpek a ngai a ni. Kan rilru put hmang a dik a ngai a, kan nun dan leh nunphung pawh a dik a ngai a, chutiang zelin kan thlarau chan pawh a dik a ngai a ni. Thlarau dik lo kan chang tih hlauhawm khawp mai a, Pathian Pathian thu kalh thlarau chan hi a hlauhawm takzet. Krista chuanin pumkhat kan ni a, hla siamtuin a tih angin van lal nauang a ṭahna Kalvari-ah kan dang chuang lo ve, hnam tin chi tin hi kan dang chuang lo a ti nih chu a dik khawp mai. Chuvangin tun hunah hian enge kan dinhmun i lo inthlir ta ila, mahni theuh lo in enfiah in lo inbihfiah ta ila, kan dinhmun kan din mekna hi a him em? Tin, ka thlarau dinhmun tuna ka neih mek a hi a dam em? tih hi lo inzawt ang u. Inti piang thar bula awm aiin mi piang thar bula awm a nuam. Chutiang zelin inti fing tak bula awm ai chuan mi fing bula awm a nuam a ni. Maw? Chu chuan enge entir kan tih chuan Lal Isua Krista nen inzawmna neite bula awm chu thil nuam tak a ni a. Isua Krista nei lotu, mahse ringtu intia Isua Krista nei inngai ve intipiang thar bula awm chu thil hruam tak a ni. Thil nuam a ni lo. Lalpa chhiahhlawh chuan ti hian a lo sawi a. Testimony Volume pahnihna phek 26 leh 27 ah Krista zuitute chu vantirhkohten an awmpui theih nan khawvel eng, khawvel tana thawktu leh nunna lung an ni tur a ni. Anmahniah chuan thutak leh felna luang tlang rawh se, a ti. Chu felna chu enge? Lal Isua Krista a ni. Kan chhiar tak ang khan Korinth thawn khat, bung khat, chang sawmthumah khan Krista chu kan felna, kan felna maw, kan thianghlimna, kan tan tlanna, Krista kan felna a ni. Chu chu keimahni hian a luan tlang a ngai a ni. Lal Isua Krista hi i nunah a lal ber a ngai a. Chutiang bawkin ka tan pawh Isua Krista hi ka thinlung lairil laimu a ni tur a ni. Ka thinlung laimu a ni tur a ni. Chutianga Krista chu a hmasa bera kan dah a, Lal Isua Krista duh ang zawnga kan nun kan hman chuan Miten chibai bukna thinlung, fakna leh chawimawina thinlung kan puta chu an lo hmu ang a, he kan nun atang hian eng duhawm tak an rawn hmu dawn a ni. Chuvang chuanin chibai bukna hi maw kan sawi tak ang khan biak buka inkhawm ringawt a ni lo, tawngtai ringawt a ni lo, kan nitin nun danah hian Pathian chibai buk kan ni tih hi inhre thar leh theuh turin kan inchah tak meuh meuh a ni. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen.